Genesis bung somli pakat. Tin kum ni zet nuwa chuan heti hi niya. Pharaoh chuan mumanga neya. Tin ngai te lui kama hian alo dinga. Tin ngai te bong pui pasari nal tak tak thau tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa. Phai ruang zinga hian an lo tla a. Tin ngai te bong pui dang pasari por tak tak cher tak tak hi tuya tang vek chuan an nuwa an lo chuak chho le a. Bong pui dang te kianga lui kama chuan an lo ding loma. Tin bong pui por tak tak cher tak tak chuan bong pui nal tak tak thau tak tak chu an ei zo tamaya. Chuti chuan Pharaoh chu a thang harta a. Tin a han mu hi le a mumang anei le a. Tin ngai te bu kung khata hian vui sari lian tak tak thatak tak hi an lo chuaka. Tin ngai te chumin nuwa chuan vui sari sin te khochak khi chem ro rim rem hi an lo chuak le a. Tin vui sin te chuan vui sari lian tak tak thatak tak te chu an lem zo tamaya. Tin Pharaoh chu a han thang hara. Tin ngai te mumang alo nia. Tin atu zinga chuan heti hi nia aril ru chu alo mang ang ta le a. Ti chuan mi atira Aigupta rama mitlak doi thiam zong zong le mi fing zong zong chu akova. Tin Pharaoh chuan mumang chu alo hril hloma. Nima sela Pharaoh hril fia thei tu ma anom silava. Chumilai chuan wain pe ho tu ber chuan Pharaoh nena. Voina hian kati sual ka hrechuak ta. Pharaoh a chia lo te chunga a thinura. Ti chuan veng tu pol ho tu ina chuan keile chang siam ho tu ber chu min tan tira. Tin keile ani chuan zan khata mumang kan neya. Mumang om ze rang ve ani kan nei ni. Tin chuta chuan kan hnena veng tu pol ho tu chia lo. Hebrai mi tlangwal pakhata oma. Tin ani chu kan hrila. Ani chuan kan mumang te chu min hril fia ta a. Kan mumang ang zia ze lin ani min hril fia ve ni. Tin heti hi niya min hril fia ang takin alo om tange yani. Kei chu kan atho hi mi tho tir le a. Chang siam tu chu khailum ani ta a. Atia. Chuti chuan Pharaoh chuan Josepha chu ko tir ta ngala. Ti chuan man mo takin rip ata chu an ruai chuak ta a. Tin ani chu a in met faya a sil fe chu thlaka. Pharaoh nena chuan a valuta. Tin Pharaoh chuan Josepha nena. Mumang kanaya a hril fia thei tu ma anom lova. Nangin mumang hi a thu i hriat chuan i hril fia thei ti i chan chin hi mi soi ka lo hria a. Atia. Tin Josepha chuan Pharaoh chu changa chu keima om ani love. Pathianin Pharaoh chu thlamuan thlak takin a chang zokang atia. Tin Pharaoh chuan Josepha nena. Kamumanga chuan ngai te. Lui kama hian ka lo dinga. Tin ngai te bong pui pasari thau tak tak nal tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa. Phai ruang zinga hian an lo tla a. Tin bong pui dang pasari ber tak tak por cher tak tak chutiang renga chia Aigupta ram zong po a kalamu ngai lo hi an nuwa an lo chuak cho le a. Tin bong pui cher tak tak por tak tak te chuan bong pui pasari thau tak tak lo chuak masa te chu an ei zo tamaya. Tin an ei zo nu po chuan an ei ti an hriat chuang lo. Ati rang bok khan an la por taringa. Chuti chuan ka thang harta a. Tin kamumang dang le a chuan ngai te bu kung khata hian vui sari lian tak tak thatak tak hi alo chuaka. Tin ngai te chumi nuwa chuan vui sari voi sil sel sin te khochak khi chem ro rim rem te hi an lo chuak le a. Tin vui sin te chuan vui sari thatak tak te chu an lem zo tamain ka mua. Tin mitlak doi thiam ho te chu ka hrila nima selami hril fia thei tu ma anom silova ti in na soya. Tin Josepha chuan Pharaoh nena. Pharaoh mumang hi mun khatani. Pathianin a thil ti tur chu Pharaoh a hriat tirani chu. Bong pasari thatak tak te chu kumsari an nia. Vui sari thatak tak te chu kumsari an ni boka. Mumang chu mun khat ani. Tin an nuwa bong pasari cher tak tak por tak tak lo chuak chho te chu kumsari an nia. Vui sari asi hlir khochak khi chem ro rim rem de nen chuan chung chu tram kumsari turani. Chu ani Pharaoh nena ka soikha.
pathianin a thil ti tur chu Pharaoh a hriat tir ani hi ngai te Aigupta ram chung zonga hian hausak ton to kum sari alo thleng don chumi nuwa chuan tram kum sari alo om le ang ti chuan hausak na zong kha Aigupta rama hian theingil vek ani to ang tram chuan ram hi a ei chezowang hausak na kha azui tu tram awang chuan he rama hian an threto lovang anasa hle don sia tin mu mang Pharaoh voi ni ani non tir na chu hemi awang hi ani thil ti tur chu pathianin ati nge a pathian vekin a thlen tir lok don awangin churi chuan tu na hian Pharaoh chuan mi pakhat bengwar tak fing tak mai zong chuak sela Aigupta ram chunga hian ho tua om tir ro se Pharaoh an chu ti sela tin ram chunga hian ho tu te ruat sela hausak kum sari chung chuan Aigupta ram bu hi mun nga a thena mun khat zel khom ro se ti chuan an ni chuan chung kum that kum lo thleng tura bu zong chu lor khomin Pharaoh nuaya om turin khwa a te la eyatan bu chung khom sela vong tlat ro se ti chuan tram awanga ram hi aboral lo nan bu chu tram kum sari Aigupta rama lo thleng tura tan chuan he ramatan hian in rin lok na turani ang atia tin chu thu chu Pharaoh le achia lo te zong chuan tha an ti zong tak ania tin Pharaoh chuan achia lo de ne na hetiang pathian tharau om na mi hi kan mu zo donem ni atia tin Pharaoh vek chuan Joseph ne na pathian in chung zong chu a hriat tir che awangin nang anga bengwar le fing reng hi anom love nang hi ka chung te chunga ho tua I omanga ka khwa le tui zong hi I thuang zelin an omang lal thut pha thut thua chau hian I ain ka lalang atia Pharaoh vek chuan Joseph ne na ngai te Aigupta ram zong chunga hian ho tua ka siama che atia tin Pharaoh an akutata aming nem na zungbun chu phoya Joseph akuta abun tira ponzai sina siang silfente abela angonga rangka chakthi a ortira tina to lai lir nei panina a chuan tira ama chuan thingthiru ti in an auzela ti chuan Aigupta ram zong chunga chuan ho tua asiam ta a tin Pharaoh chuan Joseph ne na ke Pharaoh akani nangma thu lo chuan Aigupta ram chung zonga hian tu man an kut emo an ke emo an lek lovang atia tin Pharaoh an Joseph minga chuan zafenat panea avua on khopui thiam Potiphar fanu asenathi nupuya ani tir boka tin Joseph chu chuaka Aigupta ram chu afangta a tin Joseph chu Aigupta ram lal Pharaoh ma adin lai chuan kumsom thummi ania tin Joseph chu Pharaoh ne na ta achuaka Aigupta ram zong chu fang chuakta a tin kum that kum sari chung chuan lei chuan hlok takin bu achua thina tin Aigupta rama kum that kum sari lo thlenga bu zong chu alor khoma bu chu khwa a te chuan achung khom ta a khotina avel lova bu theu chu achung khom zela ti chuan Joseph chuan bu chu tam tak tui fin riata tiu vudzat la in achung khom ruya a chiar po chu abang ta hiala chiar sen rual anita silava tin tram lo thlen ma chuan Joseph chuan fapa pani ania chumi te chu on kho pui thiam Potiphar fanu asenathi chuan a hrin sakani tin Joseph na fatir minga chuan Manasseh asa a pathianin ka thorim na zong le ka pa chung te zong chu mi thei hil tir ta sia atia tin afapani na minga chuan Ephraim asa a pathianin ka hreom tur na rama hian chi mi thla tir ta sia atia tin kum that kum sari Aigupta rama lo thleng chu alo veita a tin tram kum sari tur chu Joseph soyang takin alo thleng tan veta a ram tina tram alo tlata a Aigupta ram chung zonga ero chuan ei tur a oma tin Aigupta rama mi zong chu an tram vele Pharaoh nena ei tur dilin an ava tin Pharaoh chuan Aigupta mi zong nena chuan Joseph nena kal ula arhil apiang che uchu tiro atia tin tram chu leichung zonga chuan alo tlata a
ti chuan Joseph chuan chhun khawm na in zong chu a honga Aigupta mi te nena chuan a hral a Aigupta ramah chuan tram chu a tla na sa hle sia tin leichung zonga tram chu a tlak na sa tawangin ram tinami te chu bu leiturin Aigupta rama Joseph nena chuan an kal thina